Chibai levek ole he video chuanin leadership chungchang kan soyanga how to le shwai tu tha te zia som pakhat kan soidon ni he think and grow rich Napoleon Hill zia thau khani a ama zain Instagram lama han page ka siama milo la follow lo tan khan indu chuan milo follow donia pakhat na hian huai sen na an nei atia unwavering courage an nei ati ni kan nau panlai te pon thian hawa khan boss big khan omthina a huai deuh ang chi kha mase puitlin to hnuwa chuan thasui nga wanga huai sen lam ni lowin shwai tu an ni na lam konga khan thil shetak emo fin ve te po khangai bokang inring tok le huai sen na nei lo chu tuman kan zui pe lawa confident tak le huai sen tak ni tur tak chonania an thiam na kha athung big angai na chan chu shetlem lutuk huai ve satlia chu a thwai an ti thina a then la ya chuan tom ngam khopa huai te po kha ngai mai thei panina mani in thunun thei self control nei tha mani po in control thei lo tan chuan midang han controla han min kha har tak tur ani a an emotion le feeling semo ami mal thil le thil dang thliar sang thei tura in control theite thil dang le thil thlengina alen kwalvel mai lo rui thei thila po ni theya kong enkima mani in thunen thei ti khan achiang mayang chu chung leader chuan an hruaya te tan enton tur an hnu chhia bok thin ani pathumna mishing fer tak ani ve bok khanga ya du sak zong emo ngaina zong tilang na salutuk te therlo manga thlem mai thei ang chi te anni na awanga an mi hruai te zinga tlon big nei te chung chu leader tha an ni ngai lova pai thlak wat an ni thin hui khom tu aya ti dar tu an ni jok ma thina thalai hruai tu a po hian a thalutuk kan ti ang chi ho hi chu clear big nei lo tluk tlang takaro rel thin an nia achiang mai na rin omani palina hruai tu tha chu atuma achiang ang pol thil tum po ni theya sumdon na lama po ni se an target le an target thleng tura an ti tur chumi achiang lo chuan midang hlotling takin akai hruai thei lawang chumi tura tan chuan panga na a ruwa manna plan mu mal anei nge yang a fel fai bokanga hruai tu thatak kan ti te hi thil vong thlip thlep pe te an ni zelani chu tiang plan fel tak nei lo hruai tu chu long akhal koina tel lawa lengvel mai ang hi ani atia ache swal thwai don ani parukna hruai tu thatak chu an taima hlo a hmu na tur chin chi a zel ni lowin abak po ati shelawang leader chu boss an ni lawa boss chuan ti turan pe thina leader chuan ma an hruai thung thin ani chumi tur chuan an follower te ai mama po khan thokrim jok te anom thina enton tlak tak ani kha angai miawa wangin chu wangin an chapau lo bokanga iswa po kha hruai tu thatak ania azir tir te ke hial te po kha asil sakani aman enton tur kha a hnu chhia thin pasarina chuan an mi je anelomang chapau le bia khar deuh ang kha nilawin atua te tan po a hun rem chang ani phot chuan anin hong thina thleibik nei lovin chu tiang hruai tu chu a hruaya te pon an za thina intivei ang chi hi za an kai ngai lawani parian na chuan an kai hruaya te tan she thiam tu an ni bok thin an chakna le chaklo na te an har sat na lai te pon yang leader emo zaipol conductor emo coach te po lo ni ta se an kai hruai te hi an rem thiam thin ani a chan chu an thiam thil te chakna le chaklo na te an share thin wang hi ni ta chu leader tha lan theina thaber po ni mimal har satna a te po nianga midang hria thiam na nei lem lo ai chuan kan ringin kan ngai na jok boka pakwana chuan mastery of detail atia hruai tu tha chuan how to din hun le duty te chiang takin a hria in azom bok thin ani somna a mo phurna
Hau to tha chuan azui tu te ti sual emo apol ang po athil dik lo thlenga mo phurna an la in an kawa an ngat ngam thina ni an telve mi alo na po ni se a ho te ne na tanga ti sual le hlo chamna om reng chuan a hruai tu thiam lo kha ani ta reng reng boka a kai hruai dik lo emo fel hlela om kha ni maya ti suala om chang po in puitling takin thu pha choi te ngai dam di le mo phurna lak te an kawa an ngat thina ni chu tak chu leader tha ni tur chuan mi puitling tak ni a tul na chu alo ni ta boka a to ber som pakhat na chuan cooperation tho hau na an nei thiam baka an haute thok hau turin an hui khom thiam bokang pol dang ne ne mo ami mal ang po ni ta se thleng sang tur chuan enga po hian tho hau na a thatanga ya chumi tur chuan leader berin a set up thiam chuan a fu ni maya akal mang detail kha chu aron ziak tel lawa mase leadership thatak nei tur hi chuan enge motia chakna nei hi an ni anga ya chu chakna pawara tan chuan tho hau na hi atangkai ta thina ni heti zong hi ni a ka video milo en saka wang kaloma lepeka kanin hole thau donia